Enoka lehkhabu a vanram a fanna a thil mak tak tak te. Enoka lehkhabu a a inziah danin a nung chungin vanramah hruai chho a ni a, a thil hmuh te chu mak a tiin danglam a ti hle a. Kan khawvel hi inchher chhawng angin a sawi a, chhawng khatnaah chuan chhum aia sang a awm a, kan khawvel chu a chhuk en a, van thengreng chu mak a tiin arsi hrang hrang te chu a enkual a. Kawnghnihnaah chuan boruak chu rit a ti a, eng chuan chuai lam a pan a, a hmaah chuan kulh ṭih baiawm tak mai a hmu a, a chhungah chuan vantirhkoh tam tak thim zinga an dah chu a hmu a, rorelna ni nghak mek te an ni. Ai sangah chuan chho zelin chhawng thumnaah chuan eng chu lo awm vakin vanram kan tih mai chu a hmu a, Vanram chu rangkachak ang maiin a lo tle a, luite leh huan mawi tak maite a hmu a, muana khatin a inhria a ni. A piah lawkah chuan hremhmun chu a hmu a, inthenawm chiah ni siin tumah reng chu an inkalpawh thei lo a ni. Hawnglihnaah chuan kal lehin ni leh thla chu a hmu a, kan universe kan tih mai hi an tih tur theuh hrilhtu nei ang maiin an vir kual chu a hmu a ni. Chhawngana chuan kal lehin milian rap awm tak tak mai lungngai taka an awm chu a hmu a. Chhawngruknaah chuan mihring tawng hian awmzia reng a nei lo a, cherub leh serafim angel te chu a hmu a. An pian hmang leh ehna chu mihring ruang am ang reng reng a ni lo a, he kan khawvelah pawh kan la hmuh ngai lo ang an ni. Chhawng sarihnaah chuan khawvela a hmuh ngai lo leh Pianphung mak tak vantirhkoh mitmu a khat chu a hmu a, ani chuan a lo en reng a. An zinga chutia an awm chuan vanram kan tih hi ropuina leh muanna a nih mai bakah a rap awmzia leh makzia a hre chhuak a. Ai sangah chuan chho lehin tah chuan engkim hi a lo reh huai a. Hlimna in a khat a, tah chuan Pathian chu a hmu ta a, a pianphung leh awmdan tak hi a ziak lo a, mahse chu hmun chu hmun nuam tak leh hahchawlhna nuam tak tiin a sawi a ni. Enoka lehkhabu hi kan Bible atanga an peih kha a ni a, heng a thil hmuh te hi a tak nge rin thu kan hre tawh dawn lo a, a pawimawh ber chu Lal Isua chhandamna hi vankaina awmchhun a ni a, hei hi kan ngaipawimawh ber tur a lo ni.